Tun chung video chuan fantasy romantic movie mu'nom le dangdai tak mai The Curious Case of Benjamin Button ti hi thlera ngai thla kho na lo nei le don ang umyang August ninga kumsang ni pangkum ni in thlipui na tak Hurricane Katrina in New Orleans atwa mek lai chuan Peter pakhat chu chau mel taka damdo in khuma lomu mekin afanu Caroline chuan ron pan nain athiam angin anu damlo chu nemin achong thamwan ve a chuti lain ani ero kalmai turin a in pe diam to thung si hun liam to chu ron langin kumsang khazakwa som pariat ani a New Orleans sa middle sanasiam tuming thang tak Mr. Gateu tenu pa chuan anfapa indaw pui pakhat na achu awanga indaw na hunakal tur chu train station lama lo thla liamin akal liam nu chuan khwa a sanalian tar tur siam chuan Mr. Gateu chu abuai zui hlebuk mase indaw na hunakal tura anfapa an thla liama changa thali zet aliam nu chuan indaw na huna changa lekha dongin anfapa thi thu chu shatir anron ni tatlat maile chu afapa nei chun boral na chu he sanasiam tu pa hian a shethiam lovin atwar na hlea chu wangin khwa a sanapui ber chu alet zonga kaltir rilrukin chutianga atini chuan afapa chu alo nun le thei be sein indaw na awanga nu le pa anfa te chan zong zong po in anfa te an mu let le vek thei abe sei bokani India gaming platform rintlak ber pola chalngam tangia zaman represent cricket hi ilo matchat veto em match zongzong ti athlonin HD quality veka entheini in match zongzong a green award don theina om jili game sa changin cheng sang khatlenga don theya poisa ti UPI le bank transfer manga thun vek ni in arintlak le cartin iPhone 17 Pro Max don theina om zia bok nitin cricket app pa ilu chuan free jili spin zani panga idong zia theyang comment section a link da engdik lai po ina bel chian thei renge chutianga khwa a sanapui le lian ber alet zonga a her nu chuan he sanasiam tu pa hi mu zui tur om hau to lovin akal bo zui dai bokani na na khuma mu mek Peter Daisy Fuller chuan ama aron ompui tu afanu Caroline chu suitcase changa dairy la chuak tura ati nu chuan kewa achung thu te chu uluk taka chiar turin atiboka Caroline chuan kewin an chinglet kwal vela chu mi hnu chuan chu le khabu chu tu emo mi pakhat Benjamin ti mingpu tang nge yani ti ashe theita November ni som pakhat kumsang khazakwa som pariat ani a indau pui atop nu sipai boral tamluat tukawanga chung ko tam tak ancha vong vong lai le achen indaw na top loma anhlim em lai chuan mi pakhat chu zamti sha takle manmo takin in lampanin akaldor dora in chu thlengin anupui naw nei zo hlim chathalek lek to chu panding ngalin anupui chuan anfa chu mangai le duat taka enkol selian ngei tura chamol molin aboral tamai Thomas chuan naute mut nalam chu wapan phein awa muche mai phei chu alwak lau chau dim lau bak saka som nok nokin pon lama achwa pui tanal nal mai anin bulmaya luya chuan anung chunga pailu dai adu hiala mase guard thawin anron mu manawangin a thei talo guard la ka chang chuan bibo thei hlawin chu anaw pom mek afa nge anupui du takin athi pha hialna nibok chu in pakhat luka stepa chuan anut sia zuita dai maile chu in pon lama chuan nu patuak mi om takte chu lo in chai don de orin in chung lama om Peter nen te chuan in bezui le in an pani chuan stepa in kai thladun velin kong en mang hlelo chuan an pen de hloi loya chuta ami pa jok chuan NAUTE stepa lo mureng chu ara pha thel nge nge chuta apuan an han keu chia mai phei chu an NAUTE mu to azonga makber mai chu an huta an hlau dun ang reng hle ami pa jok phei chuan kalsan dai adua mase mei chia chuan vapomin athona kum upa ho chen na shelter homa chuan a ho puya a jawar chunga te chuan da lai lokin
doktor chu vakawin thil omzia shilin arum lama luturin atia chuta le doktorin uluk taka an endik nu chuan chu NAUTE piang hlim chu amita del ti te abenga ngong bok ti te akut le ke po mang theilo khopa ru chuk to na le ru se anei bok thu te baka chu NAUTE piang hlim ni lovin putar upalutuk to thi chi ama baka nat na le taksana shang tena an bom mek zok ani thua soi tamai khwini chuan leina tina khongai ta ema adin mun chu eng po ni se en koladu thua soi chuan doktor chuan apom puilu tuklo mi zong hi dam vek tura duan kan ni lawania tina chang du lek chau chuta khwini chuan NAUTE thar chu pom chhuakin a en kol mek tar ho chu mu tirin Benjamin ti in a ming an phwa sakngal bok ti chuan anu in apian hlima aboral san nga le apa in luya payatum a chole nu po a mi in kota kalsan NAUTE khongai thak le danglam tak Benjamin chu khwini chuan en kolin in anei ve don ta Benjamin chu lo chang lian ve zelma se atar em reng thawa ani po chuan putare mo in ti in a chen pui tar ho anga aboral hunchia ngak ve emo a in ti hial chin chuti line atha ero azat atin anu chahle thung kal theilo ma se a wheelchair hanlek lam vel chu ane so fu chung hun chung zong po chuan khwini chuan thatak en kol zelin zan khat phei chu rongbol tu ti damna keng tel hne na khwini chuan chuain fa ane ve theinan baka Benjamin chuan damna alo chan theina na puiturin adilani rongbol tu chuan Benjamin chu a chut na changa tho chuak turin atia ani po chu tho tumadingin atlule nok maya ma se tho chuak le in a pen pheita deta rongbol tu la chu Benjamin akal thewanga alom lutuk chu ni khoshelawa omin alathi pha dai zui sheltera chuan birthday anlom lo le mi thian om zuta chutiang mureng chin putar Benjamin chuan engwanga ahun chu thenghar big em nge ani ashethiam theilo Benjamin chu mite pakhat oti nen chuan chiana in siamin ani chuan traina te chuan puin parka te ashwai kwal ve china ma se ni khat an chuak dun chu a thian pa chuan akal sandai wangin zan khwa deu tho in lampanin ama ina ho pha ma se tan chuan ani man to azonga nuamber ani mau thung si kumsang ka zakwa somthum Sunday a chuan tar ho chu an chung te chuan ron tlo in chu minni chuan ani api tlo aron kalve me chenau pang mel chale dom em sambuang sen thang mai kum saria upa Daisy chu ahmua adu tak em ni chhun chuan eilai chuan shelter home en kol tu khwini chuan a nga hlel chin em angin naw apai ve to thu chu hlim takin alo puang ve buk zan khat chu me chenau pang Daisy chu amut na bula ron kalin Benjamin chu in fiam puya aron soma in kom dun zui zelin an thuruk te anin shil ton chin Benjamin chuan ngui takin alandan anga upale tar chu ani bik lo thu te asoya Daisy po in athu soite chu a oi sak mel hle ma se Daisy pi chuan alo mu awangin an pahni chuan a haudun shepa Daisy po chu kalsonin Benjamin po amu vele mai nu pakhat chuan piano tumte zirtirin hunle ni te anliam zela Benjamin chuan ataksa chu zoimuangin adanglam chet zel ti po shethiam chanta nikhat phei chu putar pakhat nen longcholna hmuna kaldunin chu hmuna long pakhata thoktur chuan somna adong zuita tuipui chunga hanjin kwalvel chu achak zong tak loni bokin captain Mike nen chuan an inzui bing de uboka mei chelama ala him pial ti ashiat no phei chuan captain Mike chuan no chi zorna hmuna chuain zuan in rui nep nu chuan KS dor tir ve atuma ma se mina zong phei chuan alandana wang chuan an rap deu pakhat chuan alo du ve hlo in lampana a ho konga chuan abula kar dum pakhat ron dingin kar chunga chulu tor somna a mu hnuah a chut lu hnu chuan kar alo chupa chuan Thomas Button ani thu chilin
bar nuam le changkang taka shwain anat na chungchang te chu a soipui luama chumi hnu chuan a chen na hmuna thla le thlapin adu huna tlo chin tura acha hnu chuan anin mangcha ta ni chumi hnu chuan sheltera chuan ti pui om le in Daisy nen po in hmule to in a tho chin na longa te chuan shwain Captain Mike chuan adu ang tak le ti tura a shil ang che in long te chu alo herem sak vel chin nikhat chu shelter home om ve Benjamin a chian nu Peter pakhat chu a thile ta thut maya chuta che chuan Benjamin chuan a ompui tar ho laka adang lam na chu in pomin ama kong zo ve to turin anu le pa ang maya en khwini te nu pa chuan an thla ta ni Daisy nen po postcard in thon chin tura thu in tiam dunin tuipui lama chuan a kirle ta heng hun chung zong po hian Daisy nen chuan lekha thon manga in bepop ringin Daisy po professional ballet dancer ni turin theito pin a in zirve me kani Benjamin le longlama a chian te po an thlen top na apianga chuan no chi zor na hmun le zum hun vela kalje in nuaman ti tlang chin hle kumsang kha zakwa somli pakhat ni in an zin na hotel pakhata phi chuan Elizabeth le pasal Walter spine yom takte chu tongin zan khat amu theilo te kwal vel chuan hotel lobby a Elizabeth lo chu chu mu in an pahni chuan in kom dunin chu zana tang chuan zantin mai an pahni chuan in hudun chinin a pasal om ve ngai boxi lo nen anin mungun dun boxi chu Benjamin chu pomlai nei Elizabeth to na chuan luang liam ta in chu thu chu Daisy po asya tir ve a mahun eng tak ani theina na theitop chua mek Daisy po aril ruan na hle ti chuan Benjamin le Elizabeth te po zantin in mu in an pahni chuan anin khrem vel chin ta hial mai le chutia hlim mahunan man dun chin lai reng chuan thok le khata Elizabeth chu hotel lobby a mu tur om ta lo mak mai an pahnia an khovel chu ngain kho harna in a tham tak ma in do pui pahni na a chhuwa chan le to thule an long chu US Navy ta na beitura anin volunteer ve thute tuipui lama in do na a chhuwa thu sha tir an ni zui tamai chuta tuipuya in do na la chuan an melma German sipai te chu ne lo chhawa in an captain le crew member engemo zat chu ka phlumin an long la chu apil zui daya ani ero avane siamin adam khochuak zinga atel hlo thung chu min hnu chuan me thla kumsang kha zakwa somli panga ani a seilen na shelter home lama buk chuan vakir le in khwini po in a mu chu alo lom ngang mai anin ton lo kara an thil ton le an lung len bia thu te chu in hlan donin an hlim dun hle tu kha chu Daisy chuan shelter chu ron tlo le in Benjamin nen chuan anin tong le ta hlau maya Daisy chuan akwa ngal thlor Benjamin po in akal dona me chenau pangte mai lani si adle le hnuah nula mel chatak lo ni ta si chu mak ati ve hle an pahni chuan zanria ei tura chuak don zuin Benjamin po anau pandu omlai changa alo du to nula mel chatak lo ni ta Daisy to na chuan aluang liam le to hle Daisy chu ama alamin Benjamin chu fo a han engemo vela tuma mase Benjaminan alo chan le dan chuan tilom vak lowin hlim lo ti sha takina ho san mak ama lama kom tura kara phur chuak tu Thomas po chu shelter home ma chuan ronte lut le nolin Benjamin chu zanre ei pui turin asom chuaka anat na chungchang te soya anti ti dun nu in factory lama shwai le in chuta chuan ama hring tu pa nge ani thuashilta a in chung te chu fankwal puin anu boralta Caroline thalak te chu ahmoa thil thlen dan chu shathiam che alo le ril runa angreng tak chungin Benjamin po chu a chuak dai chumi hnu chuan Thomas ina bok chuan vakal le in apa damlo na tak mai Thomas batanan shwai tura adu na mun tuibula chuan shwain chuta chuan apa chu aboral zui ngal bokani tinapa Thomas hiana company anei ro sum zong te chu afapa Benjamin tan hian
nut sia sak vek bok kumsang kha zakwa somli panga lawin her chuakin Daisy show muturin Benjamin chu New York ka kalin stage a Daisy han lam ve lai a mu chuan namel lawaluang liamin a mangai ti ain sia show zo nu chuan backstage lama lompuina hlan turin avakala masi after party na a Daisy in mi padang dai alo lampui lai le anin fop lai a mu nu chuan namel lawathekin beidong takin a chuak ngal Daisy chuan lo mu in awa zuya mase Benjamin ro chuan bialpa anei chu alom pui thu alo shilmak chumi nu phei chuan a tho ber chu bike atlan kwale shelter home thil chethom chu ani deuh tamaya ahna arum lo sot angreng viau mai kumsang khazakwa somnga palikum ni in Benjamin chuan ni khachu Parisa damdo in pakhata changa lekha dongin rang takin chu damdo in lampan chuan akal ngala damdo in avathlen chuan Daisy chu ahmani lama taxi in asut na awanga hliam tua treu chungin damdo in khuma chuan alo mu bama Benjamin chuan thut chilin ina ho puya soma mase Daisy chuan anna tanga kalbo turin alo tile dai Benjamin chuan Daisy thinlung chu neilet le tuma beizui zelin atop kumsang khazakwa somruk pasari alawin her chwa meu chuan anin kara mangai na chu alo parvul le ta an pani chuan hun shanga zin kwalin in mangai le in ngei tak hlim takin hunan mangdun chin ma se boy thak tak main Benjamina natna chuan Daisy rilru ati ha chanta achan chu akum tela ani au patwal to lain Benjamin ero akum telin alang no pangve tul mai siani engtik ni ai mo chuan Peter mai kalani anga tia soi chuan Benjamin chuan lo pot chatin a mangai reng tur thu ashil shelter home enkol tu le Benjamin a enkol selian tu Queenie chu boral zuin athi na chuan Benjamin po achong hlena a Daisy nen chuan malam panin ankal dun zel thung apa ro chia button mention chu shalin Daisy ne na an che na tur in te chu lein hlim takin an nun chu an mangdun chin ma se anin kara danglam na Daisy a upazel le Benjamin ano pangtul si chuan atilungai dun chin Daisy chuan apwalin balet zirna hongin reivak lo hnuah phei chuan Benjamin fa chu pain arai ta hial mai arai thua sha chuan alom viau donemu ati lain Benjamin ero aril ruwa ha dai afa chu ama ang ani ve angem ni ve lawangem timul mai chuan aril ru kapin aril ru ngai to na te chu apuitling lo sot viau mai Daisy chuan thei top ka chuang kan chung kwa lim taka kan om theinan tia tiamin achong thamwan jok chin thlakot nu kumsang khazakwa somruk pariata chuan Daisy po in naute du om tak chu shingin ahminga tan Benjamin anu ming Caroline ti chu ansa zuibok Dairy chiarmek tu Caroline chu athil chiarawang chuan makti in ameng phok na sale ma se chiar zom le in Benjamin le Daisy te po in an fanu thar chu an enkol dun zela ma se rol tharil ru ang deuh tho thang pumek to afa chuan in fiampui satlia tur chau ni lo pa amamo ani ti shethiam le in pa ni chu atlin ve thengai dona ain shat lo wangin anupui le afanu te chu mangai hle ma se ain thiar film san jok chu antana ati thei chabera ngain aro zong te chu hnut che in akal santani chumi hnu chuan hun shanga kalkwal shinin ni khat chu rol thar mel pu Benjamin chu afanu le anupui te hmutura vakalin Daisy chuan afanu tan pachatak tur lo mu sakto in pasal dang alo nei to ti asheta atop nan an pani chuan an zan to ber na tur chu am taka mangdun le in chumi hnu chuan kum engemo zat anin mu to lo ni khat chu mi pakhat social worker hian Daisy chu dairy ron pe in ma ni po in enkol thei to barlo Benjamin chu thunei tu te chuan an lo mang an pui hle to hi alo ni a mutura avakal nak chuan enkol tu nei lova building ro san to a an mu thule damdo ina shwai ngai hiala aom thu te anei chun a dairy a chuan a minga chuan awanga
ron pan an ni thu te chu an lo shilani ti chuan nursing home lama in suan lutin Daisy chuan a enkol chhun zomta a le khabu te chiar sakina oi mu hil chin kho a sanapui berpo chu kumsang ni pani kum khan Louisiana government chuan athar hlaka thlakin akum le kumsang ni pathum fawang alo thlen chuan Benjamin po naw sen mai lo ni to in tar anga bularon tanna khovela chuan alet zonga nun mangin naute angin thlamuang taka muhil siai sei chungin adam hun chung chu achiar zo vetani Carolinian Dairy achiar zo che chu Hurricane Katrina po chu nasale zwal zo karon thokin sanapui andana room po chu tuin chimin Benjamin thon thule sana alet zonga kalpo chu tui chuan apil bo pui hlen tani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule